Happy birthday to dear Sangsanga. I hope today is your best day. I just want to wish you lots of good luck. Chibai leh vek ule aw hei tun tum video ah chuanin Sangsanga birthday a present a dawn te kan hawn lai video te eh kan rawn ti lang dawn a ih inzavai chungah lawmthu kan rawn sawi a tawp thleng min lo thlir sak turin kan rawn sawm cheu a ni e. One more here. Han ti leh teh sawm te han rem sak leh teh. A eng saw. Dah ve tum anih kha rem tir ve rawh. Sangsanga hei hawi leh teh Sanglur hei sava hei sava te Áo ra mình tu tang ấy hoàng cái suy dễ là ngon luôn. Pakhat te tin hong ro bei te hong quay là ma lian ni a. Oh chu chu. Kan lawng a. A chan chu mo. Kan hria shan thei na na tin a o. Kei pawh In hon theu kha tu pin pek nge tih kha lo hre ru a. Ma hong ro bai chu. Enge ni hei hi o. Kha kha nia lo lo hong luai luai lo lok teh u bai teh u. Bai teh u teh u. Maza. Kiu ru tu. Lo la hong lo lok ru o kha kha in tih pawn. Hrethiam em tiang ka la duh a. Tunza kiu Ui ui tha lutuk. Hei enge ni. Ah corset. Eh tha lutuk. Hei tu maw? An rem remi. Eh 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 aw. Hei tu nge? Kha kha nia ka hria duh chu. Hming in ziak lo maw? Hei hei ni hi hei. Aw dawn e. Hei hming in ziak lo maw? Hei ania pakhat pahnih Hei hi han tha em awm a leh puipui a Hei chu Zamzami te unau Hei chu Hlutei fa veng Ui a va han mak zung zung ve Nia Miss Miss Ramin Rami E e e Cute lutuk. Englo ang kha. Hei tu nge kha awm awm te unau. Kawng ve nasa mai. Oi au zami te tun han pe tha em em hei hi rem chi kha mi oi na reuh dawn lutuk hei a rawn englo thei viau lo lo a hnuai atang khan hawn ka eng nge kha kha tu pek nge bai te e oi a va han tha em tu nge kha kha lem e hlu te maw khawi maw chhar lem ang kha lo ti lang leh leh bai te. Oi va han kawr hle dawn a nih hi mahse e nuam a ti awm ve a hei. Hei chu hnuai atanga hawn chi ni dawn. Hei chu pite pawisa a nia. An phawt rawh a ti kher lo ang. Pek pek a te. An sang an mahni ziah ve nge nia chu. An mahni nen khawi rin chu. An mahni handwriting chu. A duh lutuk. Hriat loh kha hei rawh. Hriat loh a. Oi. Lo dah leh thil din hei a va. Oi a va han mawi hlawm em em. Red nge chu rawh. Hriat loh. Hriat loh. Ui va han Green. E a ni maw. Green a tla ta. A va han tha hlawm em em aw. Chuan dark blue a nge hei. Rosang lura hi buai tawp. E enge kha kha i ta tur ni hlei nem bawihte na nau ta nih hi. Ui a pe tu kan hre lo reng reng heng chu. A la awm em? Ui Rote a va nuam awm ve. Wow! Wow! Mawi lutuk. Oi malsawm hnuan la vek dawn heng khi chu maw. Mahse heng ho hi that ve na chu biakin a ken a tha tawp. Oi ka hre lo beih te. Oi va han tha em em. Oi tha lutuk e tha lutuk. Sangsanga birthday thil pek a dawng hnem lutuk a kawr te hi khumah hian a leng lo a hei kan pharh nasa lutuk a khumah a leng lo a ni aw hei hei. E Khaimampui hei te hi a mawi lutuk a Sangsang te chuanin hetah hianin khawnge motor lem hrang hrang kha bawihpui khawnge motor lem hrang hrang kha e hei khawnge bawk te pawh a lo bo leh hman tawh a ni maw hetah hianin hei card nalh deuh deuh te a dawng a hei au nai leh au pek a hnen atangin card a dawng a hetah hian au nai au pek a card khu a awm bawk a hei. A hlu hlui card pek hi mawi lutuk a happy first birthday a tia hetah hian thu te ziak a ni tunah kan chhiar ang a happy birthday to dear Sangsanga I hope today is your best day I just want to wish you lots of good luck good health and happiness may God bless you a ti a ni ui va han ziak thiam em em hei hi tu hnen atangin nge khah hei hi e aw hei hi a u bibi hnen atangin a ni. Chuan hetah hian card dang pakhat a dawng leh hei an siam thiam a nia u te hian aw happy birthday an tia hei hi tu tu ziah nge aw happy birthday i pian cham vawi khatna ka lawmpui a che i u fel tak nih ka tum ang may God bless you my cute brother Sangsanga from a u hlu hlu i a inti a ni oi a va han fel em a u hlui pawh thank you thank you. Au hlu i. Okay, okay. Thil pek min pe tu te zawng zawng chungah kan va han lawm tak em. Aw. Kan lawm e.